Ka hmar arsi bung hnihna. Restaurant atanga ka chhuah hnu chuan an lo tlan chhuak hman tawh a. Piah deuha a thiannu nen scooty an tlan mek chu ring zet hian, Ramhlimawm hmeli i chak lo khawp ang lo inring nasa rawh tiin ka au zui lawng lawng a. Hnung zawnga mi lo bai bai zui leh ngat phei chu ka inseh ruh nasa. Tu chimawm thei thei kan ti ang, tunah chuan min cho chhuak ta lawm. I nuam sa lo viau ang tih hre rawh tiin ka phun zui nang nang a. Ka chhungte an rawn chhuah zui ve takah chuan inbe tam tawh lovin kan haw zui ta a ni. Tunah chuan chawlh kar thar thawh tan ni kan chuangkai ve leh ta. Tukṭhaw nei khamah David-a Bangalore a chhuk tur chu thu ṭha hrilh a fuiin office ka pan san a. Ka nu leh kan awmpui nula ten airport thleng an thlah dawn a. Ka nau hi chu Christmas dawna bazar tura kal bak phai awm hi peih miah lo thung a. Kei pawn mak ka ti viau, PUC a zirna pawh chhunzawm ta zel a ni. Good morning sir, tunlai hi i tang riauin ka hria i rawn che lo thei sia. Office ka luh rualin Ma Hruaiin a nui var var hian a lo ti a. Good morning Ma Hruai, ka tan viau pawh ka lo hre hleinem nangmah hi lawm. A ke hmawr atanga chhip thleng en chhuak chung chuan ka ti ve bawk a, a kamis var chu a thun thlap bawk nen. A kekawr sen tight tha tak chuan a bawp invuah fuh zia ti lang chiang viau. Ka lawm thei, vawiin chu hna kan va en leh dawn em? Nui sanga lo tih leh chuan, Aw, en ila, Samu leh construction team te chu rintlak viau mah se van an loh lutuk chu dik bik lo ang, ka ti a. Midang te nen kan inbiak leh hnuah kei pawn ka pindan ka pan ve nghal bawk. Hnathawhna kan kal hma chuan ka office bathlarah dingin thlang deuha motor kawngpui chu ka thlir vang vang a. Lirthei vei vak leh mipuite chu hmuhnawm an tling ve chiang a ni. Nula hmel keu deuh ni awm tak te chu ka thlir uluk bik zel a, ka nun hlui te ngaihtuah kaiin ka pa pawh ka hre chhuak uar uar a. Tunah hian la dam ve se chuan min chhuang ve viau ang mawle tih te ka ngaihtuah kual neuh neuh a. Ngaihzawng pangngai pahnih ka nei ve tawh a, ka pa boral hnu lawk thla hnih a liam ang tia ka ngaihzawng hnuhnung zawk Zohming Liani, tuna Lungleng officer pakhat nupui ni ta nen kan inthen chhan te Hmangaihna in milo hliam nasat theih zia ka hriatna nih zui tak dan te ka ngaihtuah zui neuh neuh a. Chute chin chu hmangaihna ah hian hmeichhe dang ka tlukpui leh tawh lo nih hi. Sir, hei coffee aw, i lung a va len hmel ve, ma hruain a lo tih chuan ka hawi nghal vat a. Ani chuan nui sang hian milo be chhunzawm leh nghal zung zung a. A bulawm hi hahdam thlak em asin. Reilote bathlara kan din dun hnu chuan kan inzui lut a, ma hruai hian min haw hauh lo tih ka hria a. Kan lo innel tawh bawk nen staff hmeichhe dang ten min fiam fet deuh changa min hauh fiam dan tawk pawh hi thiam thin hle a. Nula hleitling lam niin a hmel pawh chhe hran lo. Engati nge amah hian ka rilru ka pek theih miah lo le ka ti thin. Hna kan va en hnu chuan tih tur pawimawh nei anga insawiin Ma Hruai chu Cindy ruala office pan leh mai turin ka hrilh a. Kal lamah ka phur avangin a scooty office kawta a dah daih vang a ni. Office a tawm reng chu ninawm ka ti deuh bawk nen ramhlim awmi zawng pahin ka tlan kual a, hmanzana phuba kha ka la la tlat lo. Chutia ka tlan kual chu hmeichhe pahnih footpath a kal te chuan ka mit an la deuh a, a tawi zawkin tawngpa thiannu en chu ramhlim awmi ngei a ni. Scooty kha nei siang a tinge ke an kal let tih te ngaihtuah neuh neuh pahin ka zui ru ve nghal a, lirthei dang zai ngai takin anmahni chu ka melh pah reng bawk a. Mahse ka beisei loh thil a thleng ta tlat, kawng sir zau lai an thleng chiah tih ah Hmeichhe pakhat hian hmanhmawh taka rawn panin ramhlim awm in ring lo lai chu a va kek ta bawrh bawrh mai a. Chu nu thiante ni awm tak chuan hmanhmawh takin an rawn pan ve bawk a, an hrelh dawn emaw ka tih laiin an en zui ta ringawt a. Lirthei an tlem ta deuh maw tia motor chu ti dingin hmeichhe insualna lam chu ka pan zui ve nghal a. Ka va pan hnaih lai chuan va kek hmasatu zawk kha bet zawkah atangin ramhlim awmi chuan kek pah hian a rem lai laiah a chum chawrh chawrh a, Ehe, he nu hi rin ang a ni dawn lo tlat ti rilru neuh neuhin ka hmanhmawh sauh a. Chutih lai chuan mipa pakhat hian ramhlim awmi chu a ban bulah vuanin a theh bawk zui rawp mai a. Hmeichhe insualna mipa a lo inrawlh ve chu ka ten rualin ka sa phat mai. Chu pa in ramhlim awmi vin zui leh pan hnai mek chu hei ka tih rual a rawn hawi chiah. A thial pawnah kan hnek siah mai a, ka hnek fuh bawk aniang a tlu zawi hnawk mai. Midang awm ve te chuan phawk ang reng tak hian min lo En hau hlawm a, mipa ve si hmeichhe insual lai inrawlh kha i zak na nge? Nge nia i bialnu thlavang i hauh zawk? tiin chupa rawn thawh tum leh mek chu ka vin zui that a. Ka lang Mickey, hei mian tam tawh sia zahthlak, mipa pakhat chuan din a kai tho zui a, an thiante nen an kal hnu chuan a khawihna hman che em khuai nge scooty kaih thawh pahin ka ti a, na lo ka tha tiin Ramhlimawmi chu a lo tang deuh tung a. Kha, i khup leh i ban a pem a nih kha, i scooty chhia mi? ka tih chuan a bu nghat a, lo kal rawh tih leh ka motor lam panpui ka tum chu hruai ka ngai lo, kal rawh a lo ti deuh hmuk a. Hei, mian tam tawh si, damdawiinah ka hruai ang che ka tih pawh chuan a la tang tlat a. Kal lui a tum lain a bai bawk si, a thiannu pawn kuahin tih ngaihna vak a hre bik lo. Inphurh tir mai rawh thiannu, kha i hliam kha pu na nge ka lo haw hmasa mai ang a ti mai reng a. A, ka kal thei mai ang tih leh si hlap hlap a bai zui chu ka ngaihdan a pel leh ta. A rei tiin ka pawm kang nawlh a, hei eng thil ngei tih min dah thla vat rawh a lo ti zui that a. Ngawi mai mai rawh hmeichhia tiin car lam chu ka panpui lui ngat a. Mi thenkhat te lah chuan thla an lo la nge video zawk tih turin phone an lo lek far zui. A hma seat ah thut tirin seat belt ka vuah sak zung zung chu min melh no lem lo. A lak atang hian ka beisei lo bawk a, damdawiin lam pan chuan ka tlanpui ta nghal a. Helai clinic ah hi ni mai rawh se i thisen a chhuak ta mai mai. Motor tih din pa ka tih chuan a ni erawh ngawi reng thung a. Hei pawm kher ka ngai lo ka kal thei a lo ti leh tawh. Ngawi rengin ka pawm lui a, clinic lam panpui chu ka rual bawk. A zahthlak e, liampui tuar pawh ka nih loh hi a lo tih chuan ka hria. Tih chauh a chhangin clinic ah chuan ka pawm lut a. Inentir an awm loh lai a ni chu a tih zia viau. Doctor awm em? A receptionist nula ka zawt a ni. A awm thu min hrilh chuan ngawi rengin ka pawm lut leh zat. E, a va na awm ve, khumah khan lo innghat tawp rawh u. Doctor chuan a lo ti nghal zung zung mai. Hmeichhe lam doctor ni mah la hetiang lam hliam pawi khawih theih tho ka ring a, ramhlim awmi khum a nghah ka rual bawk. Thei tho e, dam lo tho lawm a nih a lo ti ve mai bawk. Doctor in a hliam te en sak chu mit la sawn hauh lo hian ka en ve kar a, ramhlim awmi pawn min lo melh zeuh zeuh. Kawr sen a hak chu dar a thler a, a khup hliam khawih awlsam nan a kekawr dum a thleh chhoh sak lai te chuan chu doctor chu ka ngaih bel vang nge ramhlim awmi en dan chu dang tlatin ka hria. A ni lah a vun a nalhin a sen chak mai si a, a chawn leh a khuh bil mat te hi a nalh em a ni. Lawk aw ka tih chuan min rawn en dun rang viau. Receptionist nula ka ko luh hnu phei chuan doctor chuan ngaihna a hriat loh hmel tak zet. Doctor, min hrethiam lah, i receptionist hian khatiang hliam kha enkawl kha chu thiam ve tho ni lawm ni? A mit a en chunga ka tih chuan bu nghat chung hian aw thiam e, ngati nge a lo ti ve zat a. A nih chuan ani hian buaipui teh se, pawimawh a biak lawk che ka duh ka ti chu lawm vak lo tih ka hrethiam mai a. Ngati nge doctor awm reng hi nula chuan inthlahrung tih hriat tak hian a lo ti mai reng a. Ka sawi ang khan ti mai rawh, hun kan ngah lo ania tih leh doctor en chu ka rual a, a dawhkan lam pan turin ka signal zui bawk. Ka kawr chung hak chu hlipin i kawr thler lai kha khuh rawh tih leh ramhlim awmi pek ka rual a. Ani pawh chuan ngawi rengin a lo khuh ve mai bawk. Doctor chu clinic chungchang leh eng eng emaw zawt a ka ti tihpui chuan min chhang tha viau. Ramhlim awmite hmu pah thei turin ka thu ve bawk a. Doctor chuan nui sangin min chhang mahse lawm vak lo tih ka hre ru reng a. A kha tawkin Ramhlim awmi chu a va melh leh zauh thin bawk. Doctor kan zo e, nulain a lo tih chuan damdawi hnawih tur te doctor chuan min pe a. Hnawih dan tur leh a man zat te ziak zung zung mai. Pawisa ka pek hnuah ramhlim awmi chu pawm lehin ka chhuahpui pah chuan, Kan lawm e aw, nui sang hian ka ti a. Anni pahnih pawh chuan nui chung hian min lo chhiang ve mah se, a lem tlatin ka hria. Awi i ti zah thlak e lawmawm tho bawk sia. Ngatinge kha nu khan mi enkawl tur ai tih nuam lo ka tih zia kha? Ramhlim awmi chuan a lo ti mai reng a. Chhan a awm a ni mai, lawmthu sawi ngai lo tiin motor lamah chuan ka pawm phei zel a. Ka thut tir hnu chuan khawi maw lehkha kha tih leh chhuh ka rual a. Clinic hming leh doctor hming bakah a contact number te chu ka enkual thuak thuak hnu chuan mit khawrin bawlhhlawh bawmah ka paih nghal a. Hei ngati paih daih a, damdawi chungchang pawimawh ziah vek kha a lo ti vin deuh that a. A hnawih te mai mai thiam lutuk doctor kha rawn a ngai lo tih pahin motor ah chuan ka lut ve nghal bawk a. Min melh rawm rawm chu ka mit sir a hmu reng chungin ka tlan chhuah pui ta a. Thui fe kan tlan ta, helaiah hian ding rawh, hei kan in a nia. Keimahin ka kal thei tawh ang, thingpui te lo in ta che, min en pah lo tih chuan. Aa ngai lo mai, let leh vat ka ngai, bakah min nin tawh em kha, nui chunga ka tih chuan. Za lo taka nui chung hian a chhuak zui a, Ka lawm e aw, rawn hawi let pahin a lo ti chiah a. I lawm hma mah mah, ka la inkhek a nia, ka ti vat a, engmaw a lo ti rang khawp. I la hre mai ang hmeichhia, tih leh tlan chhuah ka rual zui a. Side glass atang chuan min rawn melh no lo hle tih ka hmu reng a, nui chungin office lam chu ka pan tlang ta a ni. Zanin chu kan leng chhuak ve nge, ina tawm kur reng chu ninawm em mai. Zan rei kham kan thut chawlh lai ka tih chuan ka nu pawn Kohhran hmeichhe thil a chhuah ngaihthua lo sawi ve bawk. Ka insiam zawh hnu chuan garage lam pan ka rual zui a, hetia len chhuah ka tum chhan pawh eng dang vang ni loin Ramhlimawmi khan a damdawi motor seat a dah kha theihnghilh vanga pek tum ka ni. Ka kawr chunga dah khan a lo khuh daih sia kei pawn office ka luh dawnah ka hmu ve chauh a, Ramhlimawmi min han tih buai zia mai hi chu aw. Ti rilru chungin an in lam panin ka tlan ta zel a. Thiannu, Ramhlimawmi thiannu kha i ni tiraw? A thiannu dawr kal haw lam ka hmu fuh hlauh a, aw ni e, ngati nge? A nui sang bawk. Aa, a damdawi theihnghilh a va pek ka tum a, a number mi lo pe mai teh a. A damdawi chu hmuh ka rual bawk. Min pek hnu chuan nang engtin nge koh che ka ti leh zat a. Mimi Lawmsang Zuali ka nia, i duh danin min ko mai dawn nia. Awle Mimi ka lawm lutuk e. An in lam pan chuan ka tlan zui leh nghal. Khatian insual kher kher kha ka ngei ru lek lek mai. Mi a ngai nep lutuk leh min ei lo lutuk hi ka ngai thei vak lo a. Engtin emaw han chhaih kawlh leh ka tum teh reng nen. Amah vangin tun thlengin ka la buai pha nia. An inthlen hma deuhah dingin ka call zui a, vawi nga ring hnuah a lo pick. Hello. I damdawi hi rawn la vat rawh, nangmah ngei kha rawn chhuak ang che. Awi kha kha ka theihnghilh chiang lutuk a, aw ka rawn chhuak nghal. Hmanhmawh rawh, i ninawm ka rawn chhuak dawn reng. Phone off a rual zui. Car ah chuan thu in an in lam chu ka thlir reng a, a rawn bai chhuak auh auh ka hmuh chuan rin ai takin a chhel dawn riau in ka hria. Hey, hawi hu hu lo khan hetah lo kal rawh. Nui chungin min rawn melh leh nghal rawm rawm mai. Khawi, a rawn thlen rual a a lo ti bul nghut chu ka lawm vak lo. Deuh hmuk hmuk che chuan tawngkam tha hman hi ui loh tur asin. Nangmah hian zir thlawt thek lo che a ni leh khawi. A va mak, hmeichhia, inti luhlul viau lo mai teh. Ka hming chu Ramhlimawmi aw mipa, ka nui a, hmeichhe lunglian tak a niang tih ka ring thiam. Hmanhmawh teh lehkha zir ka ngai nia bakah hetia mipa biak hi ka duh lo. Mi min hmuh chuan min sawi nasa lutuk ang. A nih tak chu kha. A damdawi motor tukverh a ka lecture rawn lak a tum chiah ka lo dah san vat a. I va han ninawm tak hmel a, khawi vat min rawn melh rawm rawm pahin a lo ti bak leh hlar tawh. Ka ban rekah manin damdawi chu phih hian a phih thla sawk a. Hmeichhe chhaih zei lo ṭet ṭut si tih pahin a bai phei zui leh auh auh a. Nui pa dak chhuakin a kal bai deuh auh auh chu Ding, vei thleh, ding, vei thleh kan ti zui zet zawng. A rawn hawi let leh hmel chu Rambo ni ringawt. Nui var var chungin ka inher a, ka let leh ta a. Pazorina te in lam panin ka tlang nghal a, ka mitthla ram hlim awmi ngawt a awm chu ka hrethiam lo ang reng viau. Kan inhriat tan dan leh kan inrun luih tan dan te kha ngaihtuahin ka lo nui leh sun sun thin. Hei, lo ding teh, mipa aw vin zetin a lo ti chu ka harh chhuak zawk mai. In pawh lo khat deuh a, Mi duk dak lo te tan chuan hmun remchang tak a ni bawk ang. Lo ding teh ka tih chu a aia vin hian a lo ti leh. An pawi ka sawi pawh ni hlei lo chutia mi lo ti ringawt chu ka sa ve phat. Enge in duh car atanga ka chhuah ruala mi pahnih min rawn pan mek chu ka en a ka vin ve that mai. Enge kan duh maw nangmah a palian zawk chuan a lo ti hmuk a. Ka bul an rawn thlen rual chuan min rawn hnek nghal ringawt. E upa a kut tum chu bumin a dulah ka va tlawh vak a, pakhatin min rawn hnek ve chiah chu ban rekah manin ka bin zui dawt bawk. Eu, thiam a mual mual chu i nei ve ang hle mai. I beih tlak dawn phian hi lo ti tu. A palian zawk chu a rawn tho chhuak ve leh tawh bawk. Tute ngei ni a, min sual rawn ringawt a tih leh pan hnaih ka rual chiah. Ka hnungah pakhatin min rawn tlawh zawt a, ka tlu tur chu a palian zawk khan ka bekah min rawn hnek ve chawrh bawk nen. Duh loh paih ang maiin sir lamah ka buk zui thlawrh a. Zawnga, nang hian ka nau chu chawm hlawm kar khalh tiin i lo tawng khum vel a maw? Mipui hma i la ti mual pho zui. Zanin hian lawm an i hmu dawn khawp mai. Kan lawm loh man, mi thar pakhat chuan mi rawn ṭham tho nawk chung hian a lo ti a, ka lu la hai deuh nen ka hmu phe ruai mai leh nghal. Chuta chin chu che ve hman lek lovin min khawih rawn hrep mai a, mi sawm vel lai an niin ka hria, pakhat leh sawm chu a ngaihna awm lo a ni. Min han khawih rawn tak tak mai chu ka tlu hman lo hrim hrim. Hei, duh tawk ro ngawt nge khatin in sual rawn a, tute ngei nih? Patling thenkhat ten an lo ti loh loh chu ka hre vuai vuai a. Mass an vuah tlat bawk nen an hmel ka hre thei mai lo leh nghal. Hmanhmawh taka an lir thei dahna an pan lai chu insiah ruh teuhin ka en a, reilo te ah a thim zui mup mai. Mahlimi lehkha zir pawh Mimi nen phone in a inbe ve mek a, a thiannu hliam tuar chu chanchin zawtin Mimi chuan a lo call a, Daniel-a chungchang pawh an sawi zui bawk. Thiannu, kei chu U Daniel-a hian a duh tlat chein ka hria, Mimi'n a ti dek dek chu. Awi awm loh, ani te chuan duh tung a awm em mai, hmeichhe nalh tak takin an zar buai hneh viau ang. An company mi pawh chhiat loh em kha, Mahlimi chuan tiin a thu tak viau bawk. A, zar buai mahse duh miau loh te chuan in awm dun te hian in inhmeh riau, Mimi chu nui var var a. Hei, min dem nghal ringawt suh aw Lawmsangzual. Ka mipa duh chi ni lo, in ngaizawng pawh ni la kan inngeih chuang lo ang. Inneih hnuah pawh ka insual deuh rengin ka ring. Tiin Mahlimi chu nui ve duh hauh lo. Tikhan ti phawr phawr suh aw, a zu naih uai leh si nge? A teuh lo emai a, vawiinah kan insualna hmeichhe ho awm dan zek zawk te kha i hmu ve nange? An duh hmel hiam huam zia kha. E chuan maw clinic ah doctor in ka hliam a enkawl dawnah rem ti tlat lo a. A receptionist nula kha ko lut a, doctor awm lai rengin nula zawk chuan a lawmin buaipui nuam lo ka tih zia chu a a ti zui leh a. Ka hrethiam mipa dangin an khawih che hmu thei lo nih chu. Awi a duh che tih ka chiang a nuam awm bik. Khati zawng khan sawi suh. Engmah ka hrilh tawh dawn lo che, nang pawh hian a ziai kai tawh nih kha. Mahlimi chu khumah thu nghalin a thiannu chu tih tauh khum bar bar a. Eng emaw sawi leh hnu chuan an inbiakna chu an ti tawp ta a ni. Ka muhil chu harin ka meng diar diar ti a, E, i lo harh tawh maw Daniel? Tikhan mu hahdam rih rawh, ka nu chuan ka awma kut nghatin a lo ti a. Ka men chian hnua ka hawi kual chuan ka ka nau leh ka nawmpui nula te, ka nu lam atang ka pi leh pu te pawh ka khum bulah chuan Lo thuin min lo kil laih hi lo ni a, Bawiha tute nge maw hetiang ai chunga chet thawh tute hi le? I zia deuh hunah min hrilh ang che. Ka tupa thisen chhuah tute hi ka en liam mai mai lo ang ka pu chuan a lo ti deuh hmak a, a hmelah chuan a thinrim hle tih ka hria. Ni e, ka dam tha leh vat dawn alawm pu. Mass an vuah tlat a an hmel ka hre thei lo a, an duh tawk an hmu tawh tur ang ka ngai ka tih chuan ka pi nen an an hla chu ka tan pawh hriat a hreawm zawk a ni. Kha, i lo harh tawh bawk a, i pi nen hian kan ṭian san phawt ang che u. Chanchin min rawn hrilh ve zel dawn nia, ka puiin a tih chuan. Zanna rei tak tak hmain keini pawh kan haw ve mai nge. In awmpui teuh thei a ni bawk si lo a, Nanau hian awmpui rih mai sela tha ang, ka nu pawn a lo ti ve bawk a. Kan awmpui nula pahnihte nen an chhuak zui ve bawk. I lo harh tawh maw Sir, midangte pawh pawn an awm a. Hmahruai rawn lut chu a sang bawk nen a hmel hmuh hi nuam ṭhin a ni he nui chu. Ka ngaihtuah awm lo e, ma hruai va haw u lova mu hahdam ro. Kei pawh ka tha leh vat mai ang ka tih chuan, Nia hei, 11 a ri dawn hnai, in enkawl tha rawh aw. Nanau hian a awmpui dawn che tihna mi? tiin ka nau chu a en bawk a, Aw, awmpui ang. U ma hruai va haw rawh u. In rawn lang a thla muang huai huai mai. Ka nau pawh chuan a lo ti ve bawk a, ma hruai pawh rei awm loin a chhuak zui ve ta a nih kha. A tuk zing a nih chuan doctor in nikhat i awm leh chuan i chhuak thei tawh mai ang a tih chu ka lawm viau. Dik tak chuan tunah pawhin chhuak nghal thei ila ka duh zawk. Ka awm ru leh ka nak vei lam hi la na deuh a, ka kut ding lam tuamin ka biang ki vei lam damdawi an bel hnan bawk. Kha miten min chhir rawn lai khan ka hmai ka ven deuh tawp avangin ka taksa lama an tuan a nih kha. Ka khup ding lam pawh an tumna bawk nen ka la che hleih thei meuh lo a ni. Ka lo thleng e, Nanau, class ka lingaih kha va haw rawh ka lo awmpui ang. Zingdar riat ve lama hruai rawn lut chuan a lo ti a. Awi Uma hruai hi chu i van fel tak. Tukṭhuan ei khamah Kimkimi te paw'n hman tawh dawn a, i buai ve dawn teh reng nen tiin ka nau chuan inthlahrung ang reng. Buai lo e, ani hi kan buaina ber chu ni maih hi min rawn melh zauh pahin Ma hruai chu nui a, kei pawn ka lo nuih let ve ringawt bawk. Ka nau chhuah hnu chuan Ma hruai chuan chanchin te min zawt zung zung a, a hahdam thlak tak zet. Ka rilruah ram hlimawmi pawh a lo lang chiang khawp mai. Ni a sang zel a, Mahlimi pawh kena chungin class a kal lui kha a ni a, Daniel-a chanchin pawh a la hre hauh lo. PUC campus-a thut laiin a thiannu Mimi leh midangte chuan an va pan a, Awi, class ka kal lo mai ang i ti sia. I ke chu zia deuh tawh em ni? Mimi chuan tiin an thu zui ve sap sap a. Nia, kal loh kha ka tum a, mahse, ina awm ringawt chu ka peih leh lo deuh a. Na lutuk a ni lo bawk a, ka rawn kal leh si nih hi Mahlimi pawn a ti ve mai a. Saw Nancy te an rawn kal pekin a lo ti chiah, an va han ninawm tak. Nimin a thiannu kut tum a dawn kha a la kham lo deuh niang, ler si, hur si Mimi'n a ti chuan nui zui hak a. Hei en teh u, mi bialpa chu Puiching pawh a rawn kal ve leh lawm, khawngaihthlak hian a rawn thlen rual a Nancy tawngkam vang chuan Mahlimi chu sa leh phat tawh. Nancy, min kalsan teh u. Thiannu hian tu bialpa mah chuhpui ngai lo ve aw, i bialpa khan a zui dun dun zawk a nih kha, Mimi'n a lo ti ve vat a. Wow! I thiannu thla vang te lo hauh vel, kal ang u, hri tha lo te kan kai palh ang. Ni e, in hri kha kan kai hlau te a nia, saw, in pa Mickey-a pawh lo lan leh tawh saw, Mimi bawkin a lo ti leh a. Awi, khawvela mipa ka duh ber pa thak thak si. Chuan Daniel-a kha Greyhound Construction neitupa ni kher lo se chuan kan buaina a rawn rawlh ve ringawt kha inchhir khawp ang. Chhantu i lo nei tha em a nih kha Gold Digger! Zawi sapa Nancy-in a lo ti leh kher chu Mahlimi pawh a tir leh at tawh. Ani kha ka bialpa ni lo e aw Zawngi! Mi rawn chhan kha ka beisei reng reng lo, i bialpa ve saw. Hmeichhe laka intipa ve em em ringawt a nih saw kal bo rawh u! In hneawm, Mahlimi insum zo tawh lo pawn a lo ti ve hlaih hlaih mai. Nancy chuan tham lo taka tawngkhum leh hnuah midangte nen chuan an kalsawn ve ta a. Mickey-a chu va kuah pah a rawn melh eng emaw vel chuan lo ner khum nasa. Mahlimi chuan pawhsawm vek a chak tih a chiang reng. Saw saw, Nanaui kha ni tiraw, U Daniel-a farnu kha. A chhe lo ka ti a hleitling bawk sia Sangbawiin a lo tih chuan Nanaui scooty dah fel rawn phei mek chuan thlir zui thap a. An unau an hleitling hrim hrim a, an hmel pawh a chhe lo lawm. U David-a kha U Daniel-a chhang chiah nia, mahse U Daniel-a'n a tiat lo. Chuan Nanaui saw naupang ber. Taka, nizan khan U Daniel-a'n tawhsual a tawk a ni awm e. Tunah hian Greenwood Hospital-ah awm an ti, pekin a lo ti chuan phawk hra mai. Awi a van zia lo, Nanau i saw zawt chin ang u, Mimi'n a lo ti vat a. Nanau, i van chhe lo ve, lo thu ve lawk la, thil pawimawh deuh zawh duh che kan nei a, Mimi chu a nui sang bawk. I ti lawmawm eng thil nge ni? Va pan hnaih pahin Nanaui chuan a ti a, a thu fel chiah tihah chhe lo an tih thu te an hrilh zui leh bawrh bawrh chu lai deuh tih a hriat. Eng lo nia nizanah i u in tawh sual a tawk niin kan lo hria a dik em? Tunah eng nge an tawh? Mimi'n a tih chuan Nanaui pawh chuan a hrilh ta vek a, pawi an tih thu an sawi ve sap sap bawk. Nizan khan a damdawi a rawn pe kha a nia. A haw lamah mi kut a tuar zui chu Mahlimi pawn nuam lo tiin a inthiam lo takzet. Rilru helhkam nei tungin class lam chuan pan tlang ta hlawm a. Tunah chuan zan dar riat pawh hnai ta, chhun lamah Pa Zorina te nupa pawn min rawn kan a, kan chhungkhat te bakah ka staff te pawn bang bik lo. X-ray result a that bawk avangin naktuka ka chhuah theih tur thu doctor in min hrilh a nih kha. Mahruai pawn ka nu chu va chawl hahdam tura hrilhin an ti ti pah bawk a, ka nu pawh hawn a tum hnai niin ka hria. Enge kan en zel zanin chu hei ka thiante min rawn kalpui a, Nanaui kianga Mimi leh Ramhlimawmi ka hmu chu mak ka ti ru viau. E, lo thu rawh u, in va fel ve, nui chungin ka nu pawh a lo ti a, a tho zui nghal zat a. Nanau, i thian nui ka hria, hming chu ka hre lo, Ramhlimawmi en pah Mahruaina tih chuan, Mahlimi ni hi, hei hi Mimi, engtinge in inhriat a? Nanaui chuan a melh tawn zak zak a, Kan inhre ve tawp, Ramhlimawmin a lo ti tawi tap chu ka nui a za ang reng. Chanchin te min zawh zung zung hnu rei vak lo an thu tihah Nanaui chuan Uma hruai va inthiar lawk ila. Awmze nei zet hian a ti a, keipawh ka zun a chhuak, ka lang u, thiannu tikhan lo thu lawk rawh aw, mi min thaw rual chiah. Keipawh ka zung ve duh, Ramhlimawmi chuan ti leh thaw tum ve ta mai a. Chhuahsan vek chi ni lo, thiannu kan rawn let leh nghal ang, tiin Mimi chuan a nem thu lui vat a, thu mai mai teh, hmeichhia ka lo ti chu min rawn melh rum nghal hle. I va fel ve, min rawn kan ve teh mial a. Ka naute chhuah hnua ka tih chuan ka peih lo chung min rawn sawm tlat alawm Mimi khan a ti tlang rawng a, ka lo en deuh vung vung chu inthiam lo leh deuh nge. Ih, ka damdawi mi rawn pek zan kha ni sia nuam lo ka ti ve tho sia, hmuh che ka chak lem loh nen a la ti tak deuh deuh. Nui chung hian ka hawisawn a, a tawngkam thiam lo leh a inthlahrung ve bawk si chu ka nui a za deuh tlat a, Engei nui a tih chuan nangmah ka ti a, Hmela, ka nuih zatthlak tih chu ka hria lo, min nuih sawh kher suh. A mitmeng Rambo zet chuan min rawn melh leh rawm rawm tawh. Khatia i thinrim khan Jerry ang lutuk ka ti leh a, Tu Jerry maw tih chuan Tom and Jerry ka lo ti vat a. Hmela leh tih leh ka khup ding lama chum a rual a, na na lutuk ka khup na lai takah leh nghal. Ka khup a na lutuk ramhlimawm tiin ka tal nghal a, phawk zetin min en a, Awi ka tihpalh I khup a na tih ka hre lo lawm, ka tih pa lutuk thawh pah tiin mi rawn dawmpui a tum chu, Hey, mi mawl nu! tih leh a sam a keh ka rual zui a. Aia, Lalhlimpui min kek suh! Ka sam keh pah tiin ka chhip sam a keh rual bawk a, vawi thum min phih bu lawp lawp mai chu ka na bawk si. Ka awm ruh, ka nak, ka khup a pelh ti chu chung chuan ka ner nasa. Ka indawm vawng vawng takah chuan a hlauthawng leh si niang, Awi, ka tih pa lutuk, Doctor ka va ko ang tih leh inher pa chhuah rual a. A reh deuh vang vang hnua doctor leh nurse te nen an rawn lut chu phone ka lo khawih mai mai a. Ka naute lah an lo nui tha bawk si chu ngaihna a hriat loh hmel khawp. Hei, i ti der a ni maw Lalhlimpui? Doctor ka tih pa lutuk, nichin kha chuan a nat hmel em a. Inthlahrung tak hian ngaihdam a dil mawlh mawlh a. Pawi lo ve, i dam lo ka ni ngaihsak a tha alawm. Doctor chuan tiin a nui a. An zau khawp mai, doctor leh nurse te chhuah hnu chuan room zeta mi rawn melhin Lalhlimpui zawnga min ti zak lutuk aw a ti zui leh a, ka nau pawh chuan awi tiin a nui khur char char a, Ramhlimawm mi rawn kan turin ngei rawn kal min rawn sawi sa turin nuih za deuh nui duh hauh si lo ka ti leh ngat phei chu room tha tak a ni tawh. Mawl leh lutuk mai company president ka hriat a ila mawl ber ho ang Mimi, khatiang mi pangai lo kan chi pawh ni lo kha. Hawi hmak pa tih leh kal a rual a, Awi, Mahlim lo ding teh! Ka nau chuan ti mahse chhuak lui tho, Mimi pawh nui tet tetin a chhuak ve ta nih kha. Awi, in bula awm a nuam dawn e, a thu hrimah nang pawi ti awm ang lo ka ti. Nuih insum taka ka nauin a lo tih chuan lungngai suh. Boss hian a duh hunah thlem lungawi leh mai ang, nui chungin Mahruaiin a lo ti ve bawk a. Ramhlimawmi chungchang te chu sawi zuiin an nui tha reng tawh mai. Tunah chuan thla thar khuangchawi thla ni hnih ni nga ni kan chuang kai ve leh ta reng mai. Kan hotel sak pawh rinai takin hnan thawk chak a, a khat mawi tawk a Pazorina te nupa nen kan va en zeuh chang pawhin tumah zel thel taka thawk an awm lo chuan min ti lawm khawp mai. Inleng neuh neuh ka nei thei ta viau bawk nen ka chhuak tam hman meuh tawh lo a, Ramhlimawmi pawh chawlhkar khat dawn chu ka hmu ta lo a nih hi. Ani hi mi rawn kan tum a, ka chet dan avang khan a thinrim ta hle nih ka ring a, WhatsApp ah pawh min reply tha duh meuh lo. Ma hruai lah hian min chhaih zauh pahin min zar hneh ve bawk si a, thil dang ngaihtuahna hun pawh ka nei meuh lo ti ila a dik ber awm e. Chutih rualin khatianga ka chunga chet thawh duan awm ta khan ngaihtuahna thar min pe bawk a, hetia ka zalen viau emaw ka tih lai hian min er rutu leh ka company chhiat vekna tura min beih duh pawh an awm ringin Ka fimkhur sawt ve ta viau a, enge ka la tawh zel dawn tih chu hunin a la hril ve zel ang chu. Awi, ka huphur e, paper present kan ti leh dawn a, ka nauin ka bula thu deuh hnawk pa tih chuan tukthuan kan ei kham hnu a ni. Enga tinge i huphurh viau, English te chu kei aia pawn i thiam daih kha. Tha takin i ti thei em em ang, inring tawk la tiin ka lo fuih ve zat a. Mi hma dina han sawi vel hi ngaiah ka nei thei lo. Kum dangah pawh English subject a ka tih chhiatna a ni zia lawm. A huphurh hmel tak tak hle mai. Enteh ka nau, ka pan min boral san lai khan kei chu sumdawnna lama ka bang bo zia kha kan chhungkua mai ni lo vin a company hian a mamawh lai takin a kalsan thut kha a nia. Mahse tunah chuan hei hi ka thlenpui ve ta nih hi. Ka sawi awmzia chu i hriat phak bakin i huaisen a, i chak a, i talented bawk a. Mahni inring tawk takin bei la. I huphurhna khan i huaisenna leh i inrintawkna te kha hnehtir suh. Tute pawh hi mahni tawka fighter vek kan ni, nang chuan tharum hmanga fight i ngai lo. Huaisenna leh inrintawkna che mamawh. I hrethiam tiraw? Na mita inkar chunga ka tih chuan bu nghat chung hian aw le, tha takin ka ti thei ang, ka lawm lutuk e aw u, a lo ti chu keipawh ka lawm khawp mai. Ka farnu hi ka ring tawk che nia, keipawh hna kal turin kan insiam ange tih leh Pindan lam pawn a chhoh ka rual a, ka insiam zawh hnuah ka chhuk leh chuan ka nu pawh a dawr hawng tur a chhuah lo tum ve chiah a, MC third floor ah thawmhnaw dawr a nei ve a, tlangval ai chuan nula lam hian an dawr thei viau. Daniel, Mahlimi nen khan i inbe thin mi? Thutkhawmna pindan ka rah rualin a lo ti leh tawh. Damdawiin ka chhuahsan hnu tang khan a khat tawk hian min zawt deuh reng a, ka nau lain min fiam zauh thin bawk nen kan unaua kan in um zuai zuai tum pawh hi a tam tawh viau. Chutiangin kan inbe vak lo ngati nge? Tha takin be ve mai la, i nau sawi danin a fel hmel riau leh nghal. I nau zawk te fa i chhaih zuk zuk ringawt chuan tumawng min ben tir har lutuk ang a ti a. Ah ka nu thin hi a, inngaizawng lo pui, ka lang ka lang. Ka ti zui nghal sawk sawk a. Nelh nulh che hian a ka sawi kha hre reng rawh. Dik tak chuan nula te hian ka mo nih hian chak tih ka hre ve reng a nia. Company thlah thlam si lo a mit i len tan ve deuh ngai ni. A thu tak hmel viau leh nghal a, thu dang sawipuiin ka chhuahpui thei hram a ni.